Chawnpui kan lut tawh a hei umm kan tlan pelh tawh lam tunah kan tlan lut leh dawn e chhung lamah aw Lalbawi si a hmel chhe bawk sia maw hei han en tiu Chawnpui kan rawn lut e room meet nei turin Tlabung din thar lamah kan kal a tunah hian Tlabung Chawnpui kan lut tan mek a tihianin tlem a zawng hi kan han cover anga a kinah a dang kan ti leh ang a umm aw chawnpui kan lut ta e hi chawnpui va aw chawnpui veng tawn tirh te nih hi hi chakma khua tihna mizo leh chakma aw inpawlh nuai tawng. Hei tlabung pastor in min lo welcome a hei an nu nen aw umm rui deuh kha mi tlabung bazar kan thleng ta e tunah hian tlabung bazar veng kan thleng ta e khutah a tlan tlang khuan motor a tlan thei nih ka ring a tlan danah khuan. Lawng kaiah a ti tlat. Aw. Pasitor khuh zui tawp mai ang. Hei Tlabung bazar kan thleng thla ta a. Tunah hian roomie nei turin aw a nih dawn hi. Aw. He laiah hianin Dinthar lampangah kan kual Dinthar kai lamah kan kual dawn e. Aw. Hei kan pastor in min hruai a, min guide a. Helai hian 27 ah ka kal tawh a, 27 atangin tun hi ka kal vawi khat leh la a ni. Kal khat a chin. March thla khan kan kal a, helam hi ka kal miah lo. Helai hi MTKP khawmpui neihna kha a ni ta. Eng field an ti nge nih kha hei hi? Licheng. Licheng field. Aw hei Licheng field. MTKP khawmpui neihna field kha a ni. Kan thleng a. Aw ei lang hmasa ber dawn hei bungrua kan unload dawn mek a ni umm aw aw tikhan e hmanhmawh suh lawng rawn kan la nghak dawn lawm e va kal rawh aw umm hei tuisen lam kan unau te in motor atangin bungrua an lak thlak pui a. Aw. Tlabung chu kan thleng chiang ta e. Kan unload mek a. Um. Tha te la u chhuana bazar vengah an kal dawn ni. Hei hi Licheng field. MTKP khawmpui an neihna pandal an sak mup na kha ni. Aw. Field atang hian helai hei cross lo lang teh hi aw kan biakin chhip cross a nih hi Tlabung UPC biakin aw a lang ve det det a nih hi umm he lam hi Dinthar lam a ni a. Awle tunah hian hei Dinthar missionary pawh tu bag nge an put ve leh rik ngawt hi aw hei tunah hian e serthlum kha kan ei tur tiraw umm helai hian an kal mek a hei aw tunah hian Tlabung Dinthar lam panin ke in kan kal ta mek a ni aw umm Zawlpui bial te kan ni e Zawlpui bial putlunga sih fil atangin tuisen pawh putlunga sih fil ah kan rin lut ta tunah chuan tuisen lam pawh putlunga sih fil ah rin luan ngai tlat mai tunah hian bromid nei turin kan kal mek a hei aw khulai khuan tuipui a lo ni a umm khutah khuan Kan kal dawn a ni. Aw. Tlabung tuipui. Tuipui luan zawng hi kum sanghnih pasarih khanin tlabung tuipui helai hian ka kal ve tawh a. Chumi ah chuan tuna tui luan loh zawng hi tui luan dan emaw ka ti a. Chuan tui luan dan zawng hi ka hre ve chi ni tunah hian. E tunah tih a ni kumah khan aw khu kan kalna tur lawng lo ni ta ni. Tiraw Minglu kan meeting na hriat thei lawm um hei u chhuana te kan pastor in min rawn see off dawn a e phai ruang chhuah kai lei lawng lakah chuanin. E Dinthar lawng chu pui tak a ni hei lawng lian. Aw tunah hianin hei min rawn hmuak tute an nia a engine pawh lian e khu. Aw. Hmm. E lut zel rawh ule. Aw. Tunah hian Zetet lam an la thlen loh avangin Putlunga sih field ho tunah hian kan lut thla dawn a ni. Aw he seat te pawh awm thlap a zia hle. Hei hi phai ruang chhuah kha chuan hemi tiat vel hi nia a lian pawl kha. Hemi tiat lo pawh kha a tam. Umm. Aw. Come on, come on. Kha le kha i kar bung rei lo la ve ro. Come on. Aw. Um chuan hei a khawl pui ber a ni e aw kan tlan ta e a beng chheng hle mai e nuam hei pawimawh a beng chheng lutuk. Hma lamah an kal daih teh ang aw Titanic tunah hei kan district mission treasure pu hma leh kan secretary pu saia te kal ve nan ka it khawp mai phairuang chhuah lawng te tak te an chuang a tunah chuan kan lawng a lian a hei. Lian ah kan chuang a tun tum chu nuam riau hei Pu Saia leh Pu Hma kan District Director Pu Hriata e helai chu va sawt nasa ve e nichin a lawng kalna kha a ni maw umm hnung lamah ti hian an awm thap mai a khi e chuan awi khawp mai umm e nuam lutuk hei a lawng hi a tui hi a lian a lo bye bye ro le bye bye ru le. Ti hian lo ti ta che u a ti nge an hre pal lo ni maw engine bulah an awm a aw helai hianin ania motor vel a kai thin a ni saw sawn motor kaina e tlabung tuipui a lian tha khawp mai ti hian tui hi a chho zawngin keimahni lamah a rawn luang a aw come on e he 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 Titanic Thlalak a phut tlat mai sia kan lang e Titanic vel dawn a ni naupang ah mawi a a nuam tih zawng te pawh a hman lai ve ta aw he ka lah chiah lo la nge a. Puma leh Puma leh Saia kan hlep hian awm i rawn la rawh e zai lo thin Puma leh Saia kan hlep tak mai zet Piang zat hian phur thei 50 pawh phur thei A lawng hi lian tlat a lawm tiraw 50 60 ten phur dan tlangpui ni Hei e Zete ho local seng chuan kan link tawk vel tur a nia mahse an rawn tlai dawn si a umm Engine a lian a tihian a nalh khawp mai saw aw Phairuang chhuah lawng lakah chuanin lian tak a ni tihian hei tui pawh hi lian tha tunlai ruah rawn sur khan a ti lian vak a chuvangin hei helai hei a sutna lai vel te hi hei aw. Zau tha khawp mai hei hi Dinthar Missionary ni ve a aw tikhan tui hi tun ruah sur khan a len belh hlek em Eee lian tha khawp mai hei nawm pawh a nuam e saw saw. saw len an deng a umm tlabung peter te ho an ni awm tak an ni saw aw len an deng mek a ni sakawr ang a sen a lo ha ve a nih saw. E a tuipui a lian bawk a tui tet laiin ka la va chak awm ve tui fim laiin Paula te lawngin an zin a mi thianghlim Paula chu zin turin a kal a tui hi lut nasa hle mai mi thianghlim Paula chu zin turin lawng atangin an kal chhuak a lawngin an kal chhuak a Pamphuli a rama Perga an thleng a tiang vel khan Lunglei district a Tlabung din thar kan thleng dawn a saw lai sawn lui te a lo awm bawk a saw a nuam ngawt ang a tui saw thianghlim dawn lut tawh hei kan nula hi lan a hlau deuh nge mawni hawi sawn zel a sangha kalna tihna a mi. Aw tunah chuanin a hriat miah loh nakinah laksa ka en ka entir dawn che nia a rawn phu leh zeuh thin Dinthar kai kan thleng tep tawh e a ni tiraw Dinthar kai kan thleng tep tiraw khuh khu laia naupang ho lo awmna khu Dinthar kai a ni a hei helai hi aw. Saw saw lai sawn sava an awm nilum an ai ni awm tak a ni saw sava ho saw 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 aw i ti thlawk a e eng sava nge ni kha tiang hi saw le saw le an thlawk e an thlawk e nalh lutuk an var siau siau mai aw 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 hei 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 an in then dai umm helai hi din thar kai ania kawngpui han ni se te erawh an nuam mai vek chu khi lai te khian kham a awm a khi hming luah hian rammuai te hmu thin ang ka ring khi lai kham ah khian. Aw video kan lo hmu fo a helai vel hi ah hian aw a engine a thi a kan comment pawh hriat theih deuh ang chu he tlabung tuipui hi de leh tui chungin a rawn fin a tichuan helai velah chuan tuipui a ni tlabung tuipui tih kha a lo ni tawh thin ta nih chu aw khilai khian dinthar khua chu a lo ni ta mai a tui hi a len fo leh lawng kai hi a nuam dawn a mi a nuam dawn a nih hi aw tunah hian kan lawng eng zin a thi ta kan tawng pawh hriat ve theih deuh ang chu hei hi mi kohhran in an lei kha a chhe vek tawh a i van chhe ram te aw umm. Ken chhuah chho sak ve ro hei inthlak a lo la duh nia umm tunah hian a helai hian ka lo ah chhawk leng cheu tunah hian hei aw le umm kha thosi len thosi len te kha rawn theihnghilh lo ula in mu ve duh ang khawi piluai ka lo ak kang nghal a bag chu aw um an rawn chhuak chho sap sap mai hei le aw kal zel rawh u le lawk saw lawk saw an lo la kim rawh um e hming hluan lo buaipui ang a bak chu aw khawi maw ka thil ho kha umm tihian dinthar khua kan lut chho ta mek a ni aw kal rawh u le umm khawchhung kan lut dawn ta e. Ka bag ka thil a ni kha ka lo ak ka lo khai dawn nia. He laiah hian welcome banner lo awm a welcome sign board banner te kan tih he laiah hian welcome sign board din thar leh a chheh vel luiah hian heng dynamo tur hmangin sangha man phal a ni lo e umm aw khawchhung kan lut ta. Welcome to Dinthar umm ah hian waiting seat nalh deuh mai an lo sa a chutah hian kan lut mek a ni aw come on come on hei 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 umm saw saw tuipui kha a ni. Khawchhung kan lut ta e tlabung dinthar khawchhung kan lut ta a Pu Zuala ten min lo hmuak tur a ngai ila umm zehtet lam hi motor te chian lo vangin an rawn muang hlek a umm thim velah an rawn thlen hmel a ni aw umm hei. He lamah pawh in tlem azawng chu a awm a umm biakin ah lo kal rawh u umm khi lamah te khi in a awm a nih khi aw lai saron par hi nalh khawp mai hei saron par mawi lutuk saron par nalh tak a ni hei. Umm hei mual mual te umm tunah hian kan biakin kan pan mek a umm umm biakin hmun pawh a rem hle mai umm. Helai hian banner brew meat palai lo kal zawng zawng te kan lo lawm a che u brew meat phainai joto phai ka ham 7 October 7 November to 9 November 2025 umm Dinthar UPC biakin Campus kan dai lut ta e aw khi lai khian quarters an sa bawk a aw hei pandal pawh an lo zar duai mai le umm umm hei biakin chhung kan thleng ta a aw pu Zuala te kan han chibai ange aw. Tihian helaiah hian banner a awm a Lunglei district room area field meet Putlunga sih zeh tet leh Dinthar a hun hi December November ni sarih atanga ni kua a hmun hi Tlabung Dinthar aw.